Chibai chibai ka buk a che u. Lalpan malsawm chhunzawm zel chu rawh se. Pathianin in zinga tel ve min phal a, sawrkar khat hruaitute in mi sawmna ah ka lawm a, a bik takin zirna in hun kan hmang a, tlemin kan hun a tawt deuh a kan hman hmuh sia zirtute pawh in zahawm a, marawh chu in chungah ka lawm a ni. Thianin damin min hruai anga min veng anga hun tha hun eng thawl deuh te hun zalen deuh te kan la chang leh tur a ngai ila. Heng laiah hian Lalpan rem tih chuan 17 vela lo kal leh turin ka inbuatsaih mek a, booking te a awm a, chung hunah chuan visa te kan hmu leh a ni leh inzinga lo tel leh hi ka beisei ang a, kawng te min han sak leh phal dawn a nih chuan tih kha tawngtaina ka hlan tawh a, chungah chuan hun tam zawk te kan hmang ang a, in tum hi hei hi sermon a hetia Kalsatna hi ka thiam ve lo a, teaching hi ka rilru a lian zawk a. Bible school ka kal lai pawhin Bible school zirtirtu nih tum ka nia, Pathianin heti zawng hian min hruai ta sia, Evangelist nih hi ka lo tum ngai lo. Tichuan thuhrilh mi em em pawh hi ka ni ka inhre lo va, marawh chu phurna avang nge engtin nge mawni ka sawi thiam tawh bik lo. Pathian lah hi thu nei reng run chhia chang chuan keini lo ruahman lawk san ringawt lo pawh hi Pathian thlarau thianghlim chuan kawng hi a ngah sia, chuvang chuan Tihianin Evangelist ang niin ka tei kual ve a, in tih kir tang a, chang chuan Mizoram ka thlen chang te pawh awm a, hei tun tum hi chanchin tha a ram hla zawk ka rawn thlen ve vawi khat na a ni a, tia kan lo kal min lo ngaihsak a, tin ei leh in te tichuan Eng eng emaw thingpui man te, tin thawmhnaw min leisak tu te pawh hi an thahnem hle a, a lawmawm e. Nia thawmhnaw hi a hlu ni. Hei atan phei chuan thawmhnaw tha hi ka khai ve ngai lo a, rethei hi ka nihna reng sa ni vangin chu mi avang chuan ka rilru pawh hreawm chuang lo a, amaherawh chu thawmhnaw te min han leisak a. Min shopping ah min hruai a, dollar zali zanga man te in han lei hi chu ka lo ka ka lo khur der der a ka chhung lam atang hian tam hi ka ti lutuk a, ropui ka ti a, inchungah ka lawm a ni. Hele vawiinah kan ngaihtuah ho atana ka duh chu Pathian lawmtlak thinlung tih hi kan ngaihtuah ho dawn nia. Ka rawn chhiar anga Psalm sawmpakuana chang sawmpalina Psalm sawmpakuana chang sawmpalina Aw Lalpa ka lungpui leh mitlantu Ka ka thu chhuak te leh ka thinlunga ngaihtuahna te hi i mit hmuah lawm kher in rawh se. Ka ka thu chhuak te leh ka thinlunga ngaihtuahna te hi i mit hmuah lawm kher takin awm rawh se. Kan zatan Lalpa Pathian min sawm sak rawh se. Tawngtai ang. Mihring thinlung chhunga Fiah taka thusawi thei hi Lalpa nangmah chu i nia, i chanchin tha hi nangmah vek kan hnena rawn sawitu puangtu i nih loh chuan kan hrefiah thei lo va. Khawngaih takin Lalpa kan zaiin vawiin nia min thlahthlam phal suh la, kan hriatfiah theih ngeina turin i duh zawk te min zirtir ang che. Kan awm ho hi min pawl ho ang tih i duh kan ring a. I thu ah ngei ka mi ka fate pahnih emaw pathum emaw an awm khawm chuan an laiah ka ding i tih thin kha kan beisei a, Thlarau Thianghlim in kan zai min pawl ang che. Kan ke pen te rinna kan kawng zawh mek ah te chakna thar thuam kan nih theih nan leh bik takin MMC Kohhran hi Lalpa Thlarau Thianghlim a hmasawn tura i thuamna a vawiin ni he darkara i chanchin tha kan sawi tur kan ngaihthlak tur te hian nasa taka thil tih theihna neia kan hnenah i tanpuina i lantirna hmanrua hman hram tur che in kan hun kan nun kan engkim i kutah chhandamtu Isua hming kan hlan e. Amen. Thuhriltu tam tak hian mihring thinlung hi a tha thei lo an tia, kei chu ka awi ve lo. Chuti ni suh sela heng hi ziah a ngai lo ang. Mihring thinlung hi a chhia lo. Chhe lei leh der tih te hi a dik a ni, amaherawhchu engtik lai pawh a chhia ni lo. Engtik lai pawh chhe tur a ni lo a, a chhiat hun lai hi Bible in a sawi a, a chhiat hma pawh a sawi a, a chhiat em em lai dinhmun pawh a sawi a, chutiang bawk chuan a siam thar hnu pawh a sawi a. Tin, Krista an puia siam kan nia, amaherawh chu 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 chiin kan kawl phawt a. Tin, nitin siam thar mekin kan awm a. Lal Isua lo thlen hunah chuan amah kan nia. Hallelujah! Hallelujah! Chuti khawpa Pathian program lianah hian Kraws atanga bul min tan sakin piantharna bul kan tan a, kan chhung lam hi amah ang turin nitin a anpui ang ni chho zel turin buatsaih a ni. Chumi ah chuan Lalpa kan anna tura bul tanna ah Pathianin a ngaih pawimawh ber chu kan thinlung a ni. Kan thinlung hi Krista thinlung ang chho zel turin nitin min buatsaih a. Korinthon hnih bung li ah chuan chang sawm turkah kan pawn lam taksa hi chu awm rawp telh telh mahsela kan chhung lam hi amah ang turin siam thar mek a ni a ti. Hallelujah! Chu mi ah chuan thil tam tak pawimawh a awm a, thil tul pawh a awm ang. Kei phei chuan ka hre seng lo ang. Amaherawhchu vawiina kan ngaihtuah ho tur hi thil pawimawh tak a ni vein ka hria a. Lalpa'n amah ang tura min buatsaih meknaah hian kan thinlung hi ama lawmtlak ni turin sawm ziah thin a ni. Chumi process Pathian siam thar zelna nitina kan nun a buatsaihnaah hian vawinia kan ngaihtuah ho tur thinlung a buatsaih chawpna hi a lo sawi lawkin thuthlung hluiah phei chuan in thinlung lung anga sak kha ka lang a, tisa anga nem ka dan te zawh a ka thu pek anga kal duh tisa anga nem thinlung thar ka pe dawn cheu a lo ti a, chumi thinlung thar pawh chu a ni tel bawk a ni. Chu vawiinah chutiang anga Lalpa lawmtlak thinlung kan neih zel ta tura tanpuitu atan thil pahnih thum lek hmangin Kan thinlung Lalpa lawmtlak ni tura inbuatsaihna kan tangkaipui theihna tur tiin tiin thil pali lek ka rawn sawi ang a. Thu hmang eng eng emaw te sawi pawh ka duh a. Tun tuma kan thuzinnaah hian mihring hi Lalpa huan kan ni a. Eden-ah Lalpa'n huan siama huan chi hnih. A huan pakhat chu he lei hi ni mai a, hnim te to a, thingkung te, ei tur chi hrang hrang thlai te pawh telin. Tichuan chu huan chu mawi khawpin ka ring, Eden huan, Eden-ah huan a siam a. Tichuan chu lo Lalpa in chuti ringawt a khawvel chhe leh boral leh mai thei tur huan ringawt hi Lalpan a duh tawk lo va. Chatuan daih thak thak a rah chhuak thei tur. Rah awm reng rah chhuak turin leia veivut laiin mihring a siam ta a, ama anpuiin thlarau nen nihna ropui tak pein chu mihring chu amah atanga chhuak Pathian thunung thlai chi a zu thlen veleh a, a nunna rah chhuak a chatuan daih rah thei turin a huan pahnihna Sipisial bika a siam chu nang leh kei mihring hi kan ni. Hallelujah! Chu Lalpa huan chu kan ni a, Pathian thu chi a rawn thleng a, keimahnia a rah chhuah ni apiangin a hmel kha keimahnia a lang chhuak a. Pathian mawina kha lo tel vek sa a ni. Hallelujah! Chu chu engtin nge Pathian thlai chi Thunun chu kan rah chhuah tir a kan nunna ah hian a rah chhuah tih chuan a thupek kan zawm hian a ni. Pathian thu anga kan awm hian hmelchhiat te pawh hi a zia awm viau asin. Hmelthat em em lutuk pawh hi a va tul tawh chuang lo va. Pathian hian thil a tih tum a tih hlawhtlinna mihring hi a mamawh mai zel. An pumrua that leh that loh lam pawh hi a thlir em em lo. Chuvang chuan thinlung buktu ka ni te tia Samuela lehkhabu ah pawh The Lord search the heart, Pathian chuan mihring thinlung hi a hai a, a zawng a, he Ani hian keimah lam hawiin ka duh zawk anga awm duhna rilru a nei em tih a zawng fo thin. Chutiang ang rilru a hmuh phawt chuan anmahniah khan a cham a, chu mite hnenah chuan chatuana a remruat thil te a ti hlawhtling thin a ni. Hallelujah! Chu chu Lalpan a zawng. Chanchin tha hrim hi thil ropui tak a nih rualin thil hlauhawm tak pawh a ni. Hei ka hlau asin. Lalpa i tih tum loh ang hian ka sawi palh ang tih hi ka hlau asin tih hi Pathian hmaah hian ka rilru hi a khur reng thin a. Paula pawhin hlau leh khur chungin inhma kan lo him thin a ti. A chhan chu Pathianin a sawi tum ang, nihtir a tum ang hi sawi loin engamaw mai mai hian kan tlip kual vel ang tih ka hlau a ni. Tehkhinna kan ramah phei chuan hei tlangmite zingah a bik takin Kawl ram chanchin tha hrim te hi kan fimkhur lo em em a, train na pawh nei mang lo hian revival nizan zan hmasa vela buah hluah a rawn alh up a. Inpui pai a thawh chhuah mai hi kan duh a. A bik takin thinlung chungchang sawi phei hi chu e, kan uluk lo leh zual a ni. Mihring hi tha thei tawh miah lo ah min han vawm char char a, Lal Isua an han vuah leh tawp a, a ang ve khawp mai. Chu chu biblical teaching a ni lo. Mihring hi Pathianin a chhiat zia hi a sawi a, mahse Kraws hmangin a siam thar daih. A siam dan chanchin kha Kraws chanchin a ni. Tichuan engtin nge siam tih chuan Pathian leh mihring inthen tawh kha Kraws-ah a Fapa tar a, Fapa Isua Krista mihring hi dah a ni. Tichuan amah nena daidanna siamtu sual hi a hlip vek. A hlip vek a thihna mihring kha a thi tel a, phuma awmna phumin a awm ve a, a thawh lehna Lal Isua nena kaitho tlanga a zawm a ni. Alleluia! Ama nun min pe tiang maia Bible hi awlsam a ni hleinem. Chutiang a ni lo. A nun leh kan nun hi a zawm a. Kei Gerek hrui ka nin ang nge peng te ti ta a, Lal Isua nun leh kan nun hi fel takin a vuah a ni. Tichuan Krista atanga a mawina kha a pengah rah chhuak turin a buatsaih ve a, Hallelujah! Engtia kan tiin nge rah ka sawi leh? Ka sawi nawn leh ang. A thu anga kan awmin. Chutia a thu anga kan awmna turah chuan Lalpa hian kan thinlung hi a thlir reng. Ama duh zawng ang leh lawm zawng ang mi ni tura beihna te, duhna te kan nei em tih hi a fiah fo thin. Fiahna nen asin, rangkachak tih thianghlim angin asin min fiah thin. Hallelujah! Chu miah chuan kan thinlung hian tih tak zetna a neih a hmuh chuan Pathian hian a awm a. Kan ngaihtuah theih piah lamah kan ngaihtuah phak lovah khian malsawmna a dah teuh. Chutiang chuan a vu thin. Khawvela dam chhung tana thil te, chatuan thil te in. Chuvangin thinlung chungchangah hian tha thei tawh thlawt lo anga ngaih tur a ni lova, min siam thar hnuah nau piang thar angin Krista min siam thar ta a, nitin Ama duhzawng anga thlang lian turin min buatsaih ta. Chumi kan than len chhohna chungchang chu mi vawiin nia kan ngaihtuah hun tur hi Sam hianin ka thinlunga ka ngaihtuahna te hi i mit hmuah lawm tlak ni rawh se tia ka rawn chhiar vel ange thufing te bungli chang sawi ka thil ah hian. Thil dang ber aiin i thinlung veng tha rawh, nunna lo chhuahna a ni si a. Tiang hi fakin awm rawh se. A va han tha thak thak vel e. Thil dang ber aiin i thinlung veng tha rawh, nunna lo chhuahna a ni. A ruhlut zia chu. Kan chhungah hian ringtute chu Pathian Thlarau Thianghlim a awm a, chu chu nunna tui a ni. Hallelujah! Kan thinlung hi a kawm reng a, he a ni hi ka nun lan chhuahna atan a duh tak tak e. Keimah rah mawi tak tak te rah chhuak tur hian a ngaihsak em? Ka sawmna aw hi engtin nge a ngaih tiin min fiah fo thin a, kan rilru tih tak zet a in Lalpa lama hawi niin kan nunah hmel a lang chhuak thin. Chu chu midang tan nunna atan a hmang. Hallelujah! Midang nunna tur hi kan kawl asin. Awlan a lo sawi a, engtin nge an hriat lo chu hming an la ang? Engtin nge hrilh hriat an nih loh chuan an rin thei ang? Tirh an nih loh chuan engtin nge an hrilh ang? Chanchin lawmawm thlentute ke chu a va mawi em a tih hi i ngaihtuah chiang ang u. Tu emawni hi van atangin tu emawni la rawn ti piang thar dawn lo va, keimahni atanga irh chhuak nunna tui ruak chhuakin a chhan dang hi Pathian program a ni. A thil tih tum a ni. Chuvangin mawhphurhna lian tak pawh kan nei tel a, kan thinlung hi midangte tana nunna tui luan chhuahna tura tui hna ah Lalpan min siam a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Kan pawimawh zia hi mi pawimawh ber kan ni. Khawvelah hian ringtute aia pawimawh hi tumah an awm lo. Midang tana nunna an lo chan theihna tura mawhphurhna kha Lalpan min pek avangin kan hlut zia te hi vawiin nia hian i chhut chiang ang u tih Krista hmingin ka sawm duh cheu ni. I thinlung veng tha rawh, nunna lo chhuahna a nih kha. Pathian lawm tlak tak thinlung kan put hian midangin chatuan nunna an lo chang a, keini lah chuan malsawmna thuah tam tak kan chang bawk si a. Chu chu Pathianin tih a duh avangin ama lawmtlak thinlung nei turin pakhat ka rawn sawi leng e. Hezekia kha ka thil hriat chak loh ber chu Hezekia hnenah khan Isaiah in zu sawi a. Khawvelah hian thil pahnih chak loh deuh ka nei a, pakhatna chu hei hi a ni, I chhungte khawsak dan tur rel fel rawh, i duh i dam tawh dawn lo, i thi dawn tih hi an rawn ti ve tih ka hlauh zia ni si. Ka hriat chak loh ber pawl a ni. Tichuan a pahnihna chu tar hi ka chak lo a ni. Sikret han chhuk dawn pawha khur deuh ner kei zatha thut deuh hlek tawh ni khi ka chak lo, han nui ve ha hmai awm tawh reng. Hei hi chu ka chak lo a ni. Kan kan khawmi Falamah a operation a rawn inzei a, a tum. A ha kha pakhat mah lo nei tawh lo a, ha lem vuah chawp hi nia. Operation room ah chuan khatiang kha awi a ni si lo a, an phelh sak vek a, an thlawn sak vek a, an dah tha a, hei enge kan tih mi se kan tih mai khi Mizo in kan theihnghilh lawk kah hnih ni lo in tranquilizer zawk khi aw mi se kan tih mai an tih thih lawk na khian An han operation zo a rawn chhuak chu Seipui nu kha a buk tu ah khan a lo awm ve a. Mihring hi ha awm tawh loh chuan lei te hi ve chhe chi ni lo a. Ti hian a hmui hi ti hian a rawn zuk teh pek a, a lei hi rawn lawr a. Chu teh zet chu savawm no te pa ni. Ka thei thei lo, a rei tawh viau na. A ha kha an thawn vek sia kha leh va hian phelh vek sia, a lei kha a nei a a harh si a la harh si lo maw, a lei hmawr hian lang a, a ha hni tlem hi lang tel a hmui zum deuh bawk si, savawm no te pa ni. Tar hi chu chak awm lo ni. Hezekia chu, Hei le, i chhungte khawsak dan tur fel takin rel fel rawh, i dam chhuak tawh dawn lo, tih thu a thleng a hnenah. Chutah chuan keini chu ni Lalpa ka natna te hi min rawn phawrh la, thenkhat te tih dan takin zawn takah a hlim. Kan mamawh naah kan mamawh dan angin min tanpui rawh tih tur nia mamawh hian zawt hi nei lo. Tawng hi zir deuh ila tha ka ti a, kei pawh ka zir mek a, Aizawlah te ka kal phei chuan min zirtir ula ka tawng dik lohna lai hi khawngaih takin min hrilh ru, khawchhak ho chuan tawng kan thiam lo lutuk a ka ti thin. Hezekia chu ka ngaihtuah a, he Bible chang ka chhiar apiang hian Awmsana hi ka ka rilru awm. U chu Awmsan, General Awmsana hi. Kawl ram tan hian a thih hmain lo rem fel chu ni seng chuan hetiang em em pawh hi kan ni lo tur a. A chhungte Lalpa'n a pek Kawl ram ama family kha an awm dan tur a rel fel hman lo. Thi. Chhungkaw tam tak nu leh pa te hi fa te awm dan tur rel fel hman loin kan thi thei a. Kohhran hruaitute pawn i kohhran hruai hi an awm dan tur pawh rem fel hman lo hian i kal bosan thei a nia. Chutiang ang chuan khawvel hi thlir mai la mawhphurhna lo awm ṭeuh mai. Hezekia chuan bang lam a hawi a, Lalpa, min ti dam rawh a ti lo. Aw, Israel Pathian hnenah bang lam hawina leh ta a tawngtai ta. I hmaah thinlung tha famkim pu a ka awm thin zia leh tih tura i ruat te, i dan te ti a ka dam ka nun thin zia kha khawngaih takin hre reng ang che ti. Chu tawngtaina chuan ropui zia chu ka ngaihtuah hian ka tim ur ur thin. Ezekiel tawngkam ka hriat hian. I hmaah hian ka rilru put hi a dik a ni tih na a ni. Hallelujah! Vawiin nia hian lo in en fel ve rawh. Pathian hma awm reng kan ni si a. Engtik lai pawhin Lalpa hma kan awm asin. Awm lo lai kan nei lo. Chu miah chuan i rilru i Pathian nena inkarah khan enge a an tih han chhut chiang ve mah rawh. Johana te, Paula te chuan kan thinlung in thiam loh min chantir loh chuan Lalpa lamah kan huai a ni ti Hallelujah. Amen. Chawnghawi ho tih dan ang maia sual rizak te i lo ngah lutuk hi chuan enge sual rizak chu ka ti a. A, nang hi thu hil tlak pawi nih loh hi heng mai mai te i hriat loh a min ti a, 1012 khan ka va kal a chawnghawi a, Buka sual rizak chungchang hi hre ve ngai lo ti a, hre nang ka ti a. E, vawiin a tih la remchang deuh lo. A remchang chu na tih leh tura sual kan khek hi mai. Lo ni chiah. E, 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 nangni ho hi in ngaihtuah dan te hi tha ka ti lo kan infiam a infiam teh chung a. Pathian hma kan thinlung hi enge an aw? Sual nei lo chungchang kan zir lo. Tu pawhin sual ka nei lo a tih chuan mi dawt thei a ni Bible in a ti. Khawvela famkim lo chung hian kan rilru kut hmang hi Lalpa ah dik deuhin a awm thin a sin. Hallelujah. Hallelujah. I thil pakhat tih turah Lalpa nen in inkar han ching fel mah rawh. I sumdawnna turte, i lehkha zirna turte ngeizawng i neih dawn pawhin ching fel rawh. Ngeizawng hi neih tur, ngeizawng hmuh zawh loh hi a pawi. Hmuh ve ngei tum tur a ni. Amaherawhchu thianghlim takin Lalpa hmah ngeizawng neih thei a ni. Ka sawi leh Adelaide, ACCC. In thuchah min sawisak rawh tha lai tan an tia. Thil dang vak ka hre lo. Kum 25 chuang zet nupui nei tawh ka lo ni ve a. Experience tlem chu ka nei amarawh chu tha lai te keimah nunhlui te ka thlir leh in Bible ka en a, Pathian duhzawng ang tak turin hei hi in hnenah sawi ka duh, inneihna kha thianghlim tak ni rawh se tih hi. Inneihna thianghlim tur hian tan lak chu ngai ve si. Aw, he ka tanin tul a, chu te chu lo vawm rawh tiin thuchah ka sawi a. Hmangaihna lama i tlan pawhin Lalpan thlir reng che a, i thinlung kha fel takin ngaihtuah che tih Krista hmingin ka chah duh che ni. Thian i kawm dawn pawhin Lalpa hma kan ding reng tih ngaihtuahna i rilru kha veng ang che. I thianpa tan nunna tui luan chhuahna tur i vai si a, i thiannu tan. Chuvang chuan Pathian hmaah hian sual kan nei lo a ni lo a, kan rilru put hmang hi fel tak ni turin Pathian thuin min zirtir a ni zawk. Chu mi fel tak thinlung Pathian lawmtlak kan put theihna turin tanpuitu atan pakhatna Lalpa in eng ang nge mihringte min han thlir a, kan rilru te hi a han en a, eng ang rilru pu te nge a lawm tih chuan pakhatna ah inchhira sim te chungah Lalpa a lawm thin. Tlem in fakin awm rawh se. Amen. Simna hi rinna kan zir kha sim lo hi ring lo a ni. Mi in thil a tihsual mek laiin chanchin tha a hnenah a thleng a, keimah nun na hmangin tehkhin ta ila, sawi ta ila, zu in mi ka ni. Tichuan Pathinchhia ka nia, misual ching tak ka nia. Chutiang anga mi tinatute leh a lang a pau taka thil tih ching kan nih avang hian miten misual bik a ngeih te kan ni. Chutia keimah awm awma ka awm a hremhmun pan mek ka nih laiin chanchin tha lo thleng ta a ka hnenah ka thil tih mek kha thulh chuang loin ka ring hi ka ti thei dawn em ni? Kan rinna chu kan thil tih mek sual kan tih tawh lohna khan a lantir thin a ni. Hallelujah. Chu chu sual simna a ni. Inchhirna leh simna hi Pathian kan rinzia lantirtu a nia, sim lo hi ring lo a ni. Kan simna kha kan rinna lanna tana Pathianin hmuh a duh a nih vangin ring tih leh sim tih interchangeable a hman kawp a ni Bible. Chuvangin, Siva hawi let te chungah hian Lalpa a lawm chauh ni loin vana mite pawh an lawm a ni. Hallelujah! Amah chauh lawm nei nem lawm ve awm chun nia lawm a thianghlim e, a thianghlim e tia an biak Pathian ngei kha a lawm chuan sir a mite chu lawm ve awm hi an bia lo. I lawm hei. Kan mi ngaihsan deuh an nui chuan chhuak lo zet pawn hi kan lo ti ve. Van tirhkoh te khian lawm a lawm. Luka bung 15 na kan zir tawh kha. Lalpa hian inchhir sim te hi a lawm asin. Psalm 51 na chang 60 17 kha chhiar mah rawh. Inthawina thil ropui tak tak te, sebawng thau thau te, beram pa te leh thil hlu te hi rawn hlanin nang chu chu ni chungah chuan lawmna nei ila chuan aw ka hlan lutuk ang che David a la ti. Mahse nanga lawm zawng chu inchhir ngawih ngawih sim te i i hnawl ngai lo va, chutiang chungah chuan i lawm thin a ni ti broken hearted. Thinlung keh sawma Lalpa lam hawi tute chungah Pathian hi a lawm thin. Pathian fa kan nih tawh hnu pawh hian thil kan tisual thin a, kan peng thin a, enga mawni chen chu kan kal thin asin. Amaherawhchu tute pawh chutiang anga kan awmin Lalpa nena kan inkungkaih lehna nghet tha leh tur hian a damdawi tha ber chu simna a ni. Simna hi a tul chuan ni nitin mum thum pawh lo hmawm che. Chu damdawi chu tha si. Tukin zingah pawh hian i sawi loh tur i sawi teuh tawh mai thei ni. I chhungte chunga i awki te pawh kha sang deuh mai thei si. Aw hi a ki a lo awm a, a sawi fa a ni. Sap ho get up, get up an tih chuan an la thinrim chiah lo thin a, Get out an tih tawh kha chuan a thu mal ni dang reng mahse a thlukah khan thin ur a awm. Thufing te bung 15 na chang khat kha chhiar mah ila chhanna neiin thin urna nasa tak hi a hneh thei a ti. Tukin zingah kan thaw atanga helai hmun kan lo thlen thleng hian Pathian duh lem loh thil kan lo ti tih pawhin kan hawi let thei a, Lalpa'n min lawm thin. A tul chuan ni khatah vawi hnih vawi thum pawh hawi let hi a sualna pakhat mah awm lo. Lalpa ka tih pah ka tih palh leh ta hawi ka sawi loh tur ka sawi leh hman kha min ngaidam rawh ti rawh. Chu chuanin sawtna nasa tak Pathian nena kan inkarah a nei a ni. Chuvangin, Lalpa lama hawi let hi zah tur a ni lo va, ani chuan min lo lawm thin. Piantharna a hnenah kan hawi let cho a ni lo. A fa kan nih tawh hnu pawn thil kan tih dik lo a Lalpa nena kan in fellowship na a that leh theihna tura damdawi tha ber hi simna a ni. Tichuan, chutiang ang sim rilru chu Lalpa'n a lawm a, thlir reng thin a ni. Keini ho chu ka tih tawp tawp hi a tlan lui kan ching a maw? Hawi let hi kan tum tawh lo reng reng, hawi hnih khat kan han in pawhin piangthar hi zu in thei nia aw. Pianthar avangin a tuina danglam chuang reng thei lo. A rui nawm leh nawm lo te a inang reng lo. Amaherawhchu keini ho chu thil pakhat kan tihsual hian a ti law lawng, ti tlang law lawng tia tih kan ching. Chu chu kan changkan theih lohna a ni. Pathian fate hian thil kan tisual thin a, kan tihsual niin Thlarau Thianghlim hian min sawm a, kha kha chu a rawn ti thin a, tu pawn kan kawl vek. Kan thinlung kawngkhar hi a kik reng thin a, min hrilh reng thin avangin a hmingah pawh Tanpuitu Thlarau, Helper, Comforter, Greek-in Parakli, Parakleotos, para tih chu beside, near, bul hnaiah, Ka Leos hrilh rengtu, min kawhhmuh rengtu, chu chu pa nen ka kalin in hnenah kan thleng dawn a ni, a tih kha kan hnenah awm reng a sin. Thil dik lo kan tih dawn a, automatic a kan rilru rawn kai harh a, kha leh ka fa rawn titu hi kan chhung a awm. Ngaihthah suh, a lamah hawi len la Lalpa min ngaidam rawh tiin kawngkhar ka khar lah chhungah min lut mah rawh. Pathian nen nitin hlim leh lawm takin Inkungkaihna tha hi simna a Lalpan a dah a ni. Tichuan pahnihna atan Philippi bung hnih chang nga atanga chang sarihah khan he rilru Krista Isua pawna a neih hi lo nei ro a ti. Lal Isua rilru hi min pe a, a rilru, a nunna zawng zawng hi min pe a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Lal Isua hi Lalpan min ngaidam rawh se sawifiah kan tumna a ni a. Lal Isua hi kan property a ni. Ani tan pawh keini hi a ro kan nia, keini tan pawh kan ta a ni ve tlat hi a mak lutuk a, ka in a sawi thiah zo lo. Chuvang chuan Krista rilru pawh kha kan tan pek a ni a, amaherawh chu zawi muangin muangchangin Lalpa in kan nunah hian a lantir thin. Vawi leh khatah a thleng vekin a ri rum rum lo. Nitin puitlinna kawngah min siam chho a, min buatsaih a ni. Halkha khawpuiah ka va kal a vawikhat chu mi hausa deuh mai an nu hi missionary a kal tawh. A zu kalna kawl pasal nei a, innei hlen ta rawn hawng a Halkha awm an nia an kohhran. An pa hi palian hmeltha tak mai a ni. Min han ngaihsak lo em em khawp a, kan lut kan chhuak te pawh hi min melh tha duh lo, min en tha duh lo, a mit sir pawh hi min en. An nu erawh chu Pathian mi ni avangin rawngbawltu kan kal hian min ngaihsak lutuk. An hausa bawk a, an nei na thin a. Sumpai te pawh hi thingpui man 20 vel te chu an tan harsa lo a ni. Ani, 2015 March, February, March, February last week ah khan ka kal a, khawmpui lian Thantlang nei turin kan lut zawk chu ani, an thawmthang kha ka hre sa a, an pa a kai leng pahnih hi a chhia a, hna thawk tawh lo a, buai khawp mai ani, chutia an thi ngam an nat meuh chuan Kristian Pathian lo hi chu ti ta. Tawngtai thiam te a ruai a, nasa takin Halkha Pathian mi an ngaih zawng zawng pawh khawmin ka piang thar a ni tiin testimony sawiin Kohhran tin a kal kual ta, Kristian dik tak a inpe ta. Ka va kal an chanchin ka hriat avangin ani hi tu nge min lo tia i hre chuang lo ang ka ti nghal a, hei mi hi ka ka tiang anga va tlawn ti hi ka hek hi ka ni ve lo a, ni danga ka lo kalin min en tha duh lo engtin nge min hriat anga ka ti a ni khawp mai a ti. Nangni chuan Gautama Buddha ina a rilru suam tuahna a sawi standard atangin min teh a. In tih theih miah lo in rilru suam tuahna standard in min teh a. Kristian min ngaisang lo thin a ni lo maw? Kan inti tan mai a ni. Chutiang a ni leh nen Kristian zirtirna chu rinna hi an tam chi tiat lekin kan hnenah a hre a. A to chhuak a, a chawr ta a, a lian tulh tulh a, thingkung lian tak angin Pathian thil tih tum hmel zawng zawng lan chhuah tir thei tur khawpin Pathianin Vawiin nia an ṭam chi tiat lek rinna hi a siam puitling ṭhin a. Lal Isua lo kal hunah phei chuan he thingkung, he thlai chi hi a vawr tawp ka thleng a, amah ang chiah hi kan ni dawn a. Lo ngai rawh ka tiang a che, kum 2015 kan inhmu a, 16 a kan inhmuh leh hunah chuan vawiin nia min hmuh ai hian ka lo puitling ang ka ti ve ngat a ni. I sawi dan hi ka hrethiam ta. A pianni pawh kan tawngtai a tan te Pathian thu minute engemaw zat thiam lo chung chungin kawl tawng te ka hman ve kha kan inzirtir a. Vawiin niah hian enge ka sawi tum tih chuan Krista rilru chu vawi leh khatah khan a lang vek chuang lo vang, amaherawh chu amah hi kan chhungah a awm a, nitin a rilru min zirtir a ni. Hallelujah! Chu rilru chu nei rawh u a ti a. Chutah chuan a recommend ber Paula'n Philippi bum hi a mi hi thuhnuai rawlhna a ni. Tichuan chu thuhnuai rawlhna a fiah leh zualna tura a cover atana a hman chu chhiahhlawh nihna a ni. Chu rilru chu fa nihna kan chan hi chhiahhlawh nihna atanga sem chhuah a ni. Hallelujah! Pathian fa kan ni tiin in i ti lawk lawk suh, i sem chhuak thei lo ang. Thenkhat ten thlarau mi nihna hi an kan chang alawm, kan nei alawm. A dik tak a sawi chuan khawvel pum pawh hian a tluk lo avangin. A induhzawng anga lantir tur ni sela Kristiante aia khawvela induh tur hi tumah an awm thei lo vang. Amaherawhchu lantirnaah chuan chhiahhlawh nihna a hmang thung hi a pawi a ni. Kan neih fa nihna hi chhiahhlawh nihna chauh a sem chhuah theih tura buang a ni. Chuvang chuan engamawni tawngkam i thiam loh, kan thiam loh chuan i chhunga mi hi i sem chhuak thei dawn lo, a thei lo. Thlarau mi kan nia lo, Pathian fa kan ni mah erawh chu a a kawngkhar hawn dik loh chuan mi in a hmel a hmu thei lo. Chuvangin kan nuna Pathian hmel lan chhuahna tura thil pawimawh tak a nih vangin chhiahhlawh rilru hi inpuang a ti. Hallelujah! Palama thu hriltu ropui tak a la. Sal kan si lo, fa kan si tih khan ka nui ve lem lo. Amen na zawng hi ka ti thei ve lo. An tia lo, Mizo pa pakhat pawh a dang a nal khawp mai a, Pathian chu Pathian min chu ka nawk rawh se, Lalpa min chu ka nawk rawh se, Amen dual dual a. Vawikhat chu Setana hi fakin awm rawh se ti an lo Amen hman thu a ni lo. Thenkhat te dang lalna te hi Amen vek tur hi ni chuang hle ni. Pathian fa chu kan nia lo mahse a chhia hlawh pawh kan ni tel bawk a. Chu chu Lal Isua nihna kha le. Pathian tluka awm a, Pathian tluk ni kha thlak leh leh thei a ruat lo va, pawi a rawn insiam a, chhiahhlawh nihna, pawi nihna a rawn la a, mihring a rawn chang a, thu awih deuh maiin a nung a, a hmingah pawh Amen a nia. Lal Isua hming hi Amen a nia maw? Thu thupuan hming thum kha en phah lo. He thu lo hi kei kohhran hnena inpuanna hming kha Amen a thu hre turin awm an heti hian a ti. Masculine gender a dah personified a ni Amen kha mihring anga siam a ni. Lal Isua hming a ni. A dik. Amen hming pu tur hian a va han tling tak em ka ti. Amen chu so to be it, let it be so i thu ang zel ni rawh se. Bethlehem atanga Cross thleng kha ama thuin a nung ngai lo reng reng a, a pa thu anga nun avangin a hlim kha Amen a ni awm hi a hria ni. Amen a ti a, Cross tihna thleng a tuar asin, he rilru hi nangmah leh awm rawh se ti. Thuhnuai rawtna hi damna a ni a. Hruaitu te phei chuan inneih midang aiin a let engemaw ni zat te innei a ngai. Kohhranah hian neuh neuh a tam a, hruaitu te hian inphur nasa a ni. Chuvang chuan thuhnuai rawtna kha lo sim daih rawh. A chang riat chang kuan a kha Lalpa nih chungah a rawn ti dik mai ang. Chutiang anga Kraws thihna thleng pawha a tuar tak avangin Pathianin an chawi sang tak tak mai chu lei zawng zawngin Lalpa ti turin a hming kha hming chung nung berah sang berah a dah a ni. Chu rilru chu Pathianin chawi san a duh thin. Hallelujah! Hallelujah! Lalpa chawi san duh chuan Chhiahhlawh pawi rilru hi kan neih ve phawt a ngai thin. Harsa chu ka ti thin ve khawp mai kei pawh. Mi hma kun duh lo pawh kan nei a, keini khua Mizo tawng hi mak ve sin kan inhawlh hnem bawk a, khaw dang atang lo peng lut te pa pakhat chuan vawiin chu ka lo fehna Kut hmiah maiin rul ka man chu mawle. Kut hmiah maiin rul ka man. A harsa kan tia lo le British ho pawh khan an tia Lusei te Chin tun hnuah te ti hian Mizo te kan intia an ni ngei chuan tlang chung mi Ka tan nia kan chih pawh in ang vek a, ramri an rawn then avang hian dang ta lua kan in ngai a, atna chi khatin min zel a kan kan in ang lo a kan ngai ta mai mai lo. Hualngo hmanlai tawng a sawi chuan in ang lo a kan lo ngai ta nen a lo le. An mi ho khian ti mi ngo te lo hi chu chu en in an en ngai lo e tia lo. Khawvelah hian keini ho hi mi thuhnuaia kun hlei thei miah lo kan nia. Kei phei chu ka zual hruaitute respect ka thiam lo lutuk hi a chang chuan hrehawm ka ti keimah pawh hian mahse ka zir ve tawh a nia. Ka zir ve nasa a, ka sawi duh tak chu a rei lutuk palh a ni. Humble, humility. Mi hmaa thuhnuai rawn thiam hi rilru indah hniam hi pawi ti suh. A bi takin hruaitute chu an do dawn cheu a, ni lo pawh an puh dawn cheu a. Tun tumah pawh hianin eng eng emawni thusawi ching in awm a, thil ni lo lo te hi in lo zel din vel a. Keite hi zu ngawl veiah te min chhuah mai mai zu ngawl vei ka ni hlei hlei. Ngawl vei ka ni lo, zu chu ka in thin. Amaherawh chu misual leh hetia mi tana thil pawi em em ka khawih lo pawh keima tan tal pawi khawih ka ni a, mi aa fal deuh bik. Tichuan chanchin tha hi kei tumah thliar hran nei lo a puang ka ni. Hei tunah hian ka witness a awm. ECCM ah kar khat lo ka bawl a, hetah ka lo kal a, ka thusawi hi a inang vek a ni. An hre vek. Mizo ho hnena lo kal avanga Mizo te in context a rawn sawi ka ni lo. Khawngaih takin i zel ding thu bawlna avang khan eng eng emaw ni lo phuh chhuah lo la ka duh ni. A chhan chu Heng ramah hi chuan maw thil te tak te vanga lu rual lohna kohhran a awm hian a pawi lutuk. Kan tlem si a, pakhat inkhawm loh pawh a lan lai hian engemaw ni thil te tak te lo buaipui te in awm hian a hrehawm a si. Chuvang chuan hruaitute pawhin engkim hi Pathianin a hria ni tih in hriat kha thuhnuai rawlh leh tawh theihna kha lo nei tam phawt ru tih Krista hmingin ka sawm duh che a ni. Tichuan, a pathumnaah Pathianin an thlir vang vang a, sim thin, ama lama hawi let thin thinlung a lawm a. Thuhnuai rawlh tak leh chhiahhlawh anga awm thei rilru hi a lawm a, a khai sang thin, a chawi sang thin a. Aw, amah Seipui ho in tunlai chu thil man a sang ngei tih hi an duh ve a, tunlai chu thil man a lawm. An dik ve viau a si. Tichuan, chu chaw a ni lo, kan rilru hi Lalpa in a thlir a, a fiah thin a, hmuh a duh chu ka rawn chhiar ange, Kolosa bung thumna chang khat atang hian he rilru hi Lalpa in hmuh a duh thin a, kan kan harsat em em thin leh kan lo ngaihtuah lem loh thin te an ni fo thin. Chutichuan Krista hnenah keithawhin in awm ve tawh chuan Chung lam Pathian ding lama thu Krista awmna thil awm te chu zawng rawh u. Chung lama thil awmah te chuan in rilru nghat tlat rawh u, leia thil awmah te chuan nghat lovin. Pathianin kan rilru hian en thin a, chung lama beiseina neia nghat tlat hi a lawm em em a ni. Hallelujah! Hallelujah! Helaiah hian lawm kan tial a. Kan in an kar lo ni. Khawvel tan rilru pakhat pek a nia kan in tawm khawm a, amaherawh chu in ang thin lo ni hi. Engvang nge tih chuan vai pawh niin sap pawh niin China pawh ni rawh se, Mizo pawh ni ila kan beisei thu hmun a nih hian lungrualna a lo piang thin. Hallelujah. Chu chu rilru pakhat min pek dan a nia, thinlung thar a ni hei hi. Van hmun awm pa ding lam awm thil khi beisei ru tih. Van kaina leh piantharna kan tih piah lamah hian vanah ro tam tak Lalpan min dah sak a. Khawvel thil ai hlu zawk a ni tih hi thlarau in min hrilh a. Chumi chang ve turin min duh a. Vanah khian ropuina kan inang dawn lo. Mi thenkhat te chu e ropuina lal lukhum an khum tur ni ah hian keini ho hi a khum lo kan awm teuh thei. Vanah chuan thleng ve si hian Pathianin khawvela kan dam chhung thil te a kan thil tih anga ro a rel ni hian kan inang vek dawn lo. Chu chu i ngaihtuah ve ngai em? Mi puitling chuan heng rilru te hi neih ngei ngei tur a ni. In rilru hi he khawvel thilah nghat suh u, dah suh beiseina dah lian lutuk suh u. Van lam hawi deuhin chung lam kohchhan beiseina zawk hi nei tam rawh u tih hi chu rilru chu Pathianin a lawm a ni. Halleluia! Chutah chuan kan inang lo nasa mai, rawngbawltu theuh theuh hi kan inang tawh lo. Foreign lo kal theuh theuh pawh hi Lalpan a hria kan beisei hi inang lo sin. Rawngbawlna eng eng emaw ni chhuan lam siama mi pawisa lak pheh tum te hian awm. Zu en chiang ila lo teh te fa mi farah rethei pa nei lo nu nei lo chawm te hi an peih aw zawng lo. Pawisa lak nan an duh mai mai nitin hian an hmai vawikhat pawh an va phih peih lo. An thawmhnaw pakhat pawh suk sak peih lo, an chawthleng vawikhat pawh sil sak peih lo hian asin, chu mi ka chawm kha mi ka chawm an tih thin. Tar ka chawm te an tia an kekawr te pakhat pawh an la su hlei nem. Khawvelah hian kan beisei te hi in ang lo. Chanchin tha hril theuh theuh pawh hi enge kan beisei tih Lalpan a hria asin. Vawiin nia hian i rilru hi van lam hawi sela, thil i tih reng rengin i thaw rah te kha vana seng turin han buaipui teh, pekna chungchang te hi zirtir ngai tawh lo ang. Khawngaih takin ka u leh khatah khan min han zen chhuah sak la, a thep khawp mai a chhung kha tam vak lo a, amaherawhchu. Lawm e. Hei sava chang sela bawng chang mai ni le sen tha deuh a. Hei hi he pawisa hi dollar 20 hlut tak a ni. A tak a ni. Amaherawhchu Pathian fate tan chuan hei hi a lem chauh a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Hei hi a lem a nih vangin a takah i chantir dawn nia. Hei hi a lem a nih hi. Sum lemin thiante siam ka hmu thei. I mit kha han meng fiah tak tak la, rinna in han thlir rawh le hei hi. A lem tih i hmuh ni chuan a taka chantir turin i thlir ruai ang. Tuman an tir tawh lo ang che. I rilru hian a tak i thlir ni chuan pekna te hi zirtir nawn kan ngai tawh lo va, kan neih ang ang hi vana theh chho turin kan hmanhlel zawk thin. Chung chu beiseina a dah lo Lalpan. Kan beisei in an lohna chiah hi ringtute pawh kan thurual lohna te ni thin a. Pathian thuin a beisei ti hlawhtling tur hian an thu khawm ma rawh, an awmzia chu chu meeting chu nuam lutuk. Kohhran committee te hi e, Pathian thuin a min tih tir a tum, lan tir a tum thil hi i ngaihtuah ho ang u han ti mah rawh, tumah min hmel ngai tawh lo, thu tha tha piang chhuak thin. Keini chu kan rilru hi a khawvel thin a, politics te kan pawlh a, Eng eng a mawni inchuk te hi kan ching leh nghal a, aw Mizorama leh nghal ah hian ka sawi apiang hian ka rilru a thu lo awm hi a awm a. Mizorama khang hun lai khan maw e heng lai vela Romawi lam tlawm lai vel jeans one set te hak lai vel Ban velah te pawh cooker hri Kawng sirah chhuk laiah pa pakhat a rui a luak bawrh bawrh a ni awm e Mizoramah pa pakhat in he kual te chhun chhun laia su rui ni lo mi hei tu nge maw i nih le a tia a zu chhui pahin Samuela leh nghal a. Ka ngaihtuah thin a, kan beisei na thil avang hian mihring hi kan inang lo nasa. Nupa te pawh hi In an vek chu har mahse thlarau lam thilah chuan hlawm. Bible pakhat hi khawvelin kan intawm tlat avangin lungrual hi a theih lutuk a sin. Pathian hming fakin awm rawh se. Thu pa mi pakhat atanga lo kal thu kha kan kawl a ni. America pawh niin India pawh ni sek sek rawh se. Mi pakhat atanga thu kha kan kawl avangin lungrualna hi chu Pathian thua a awm reng a ni tih hi a chiang a. Chuvangin beiseina min kawhhmuh van lam thil han thlir pah rawh. Nu pawhin pa pawhin Chhungkua han thlir ho vang u. Sawt tak a ni, in rilru hi chung lamah tak rawh u. Pa ding lama thu Isua khian khawvel thilah hian that lutuk su tih min zirtir hi chutiang ang rilru pu mi chu Lalpa hian a lawm a ni. He he naupang hi, he nula, he tlangval hi, he mite chhungkua hi khawvel thil an lawm thei ve. Khawvel thil ai lawmna an zawng zawk a, keimah lam an hawi a ni maw a tih ni chuan chu mite chhungkua tih phui sui hi vanin mawhphurhna an la vek. Chuvang chuan chutiang chu zawng hmasa ula a dang hi kan pe vek ang che u vanin an ti van sawrkar in maw van center link hi tha lo van center link hi tha deuh amah lawm zawng nih tawh chuan Kawng tin reng in a tanpui thin van sawrkar in. Tichuan a tawpna atan Pathianin hmuh a duh em em. Kan rilru ah hian hmuh a duh chu Lal Isua hi thu a uar ve thin a, thil pakhat a sawi fuh tawh chuan fuh hi a inti ve khawp a. Ini Burma ah sawn a thi tawh nghe nghe a ni. Reverend nu ka an tia Pathian thu a thi ve that a ni. Doctor pek tlak a ni tia thu an sawi a sawi fuh deuh tawh chuan chu kha Lal Isua pawh hi thu eng awm a ni. An sawi uar deuh dawn chuan engtin nge tih thin tih chuan tih tak meuhin, tih tak meuhin vawiin hi belh ve ziah thin. Chu chu pawimawh lutuk. Tawngtai te pawh hi tih tak meuh tawngtai a ni. Tawngtai satliah a awm a. Puan in khuh chu ti ti mu ti ti Amen leh mu ti buai te te a awm a ni. Chu ai chuanin khum bulah thingthi ila a tak duh tak ti ka si. Tak tak a nia position te nge sawisel tur ni lo mi a rilru tak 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 a phawrh chhuah ni chuan Hani tawngtai kha puithiam Elian a lo hmu a, zu rui ah ngai se. Tih tak zet tawngtai te hi a awm a, tih tak zet lem lo chhan kual satliah a awm a, zan phu chuan kei pawh ka ni i ka mit ka chhing hi aw lalpa ei tur mit pek avangin te ka ti a, mutna ah hian maw min chang te u le a awm thin a lo. Khum mut a mit chhing hian kan lo zawng zawng kan ti thang tawh lutuk a, kha kha a inbai hak hi a rawn piang ve a rawn lang ve leh thawl thin a. Computer click ang deuh hianin by heart sa hi a rawn piang ve thin a maw, a rawn chhuak ve thin a. Tichuan khaw pakhatah nu hmeltha deuh mai leh pa hmelchhe em em hi an innei a, kha chungchang kha mak tak a ni. Engtinge hetiang anga a awm theih a ka tia ka hmang a awm thin a. Tunah chuan a mak pawh ka ti vak tawh lem lo ve. Engvang nge tih chuan kha mite chungchang kha an sawi lo, an nu in an hrilh a, ka thlen in te ni leh nghal. An pa hmelchhiah zia leh a pian nalh loh zia leh a mit ti hianin a mit chur em em hmel ti hianin a awm a, an an veng pa in a ni hmel te chu ni hliap a lo a, a hmel chu ni hliap a. Mahse an nu chu model deuh mai keimah aiin a bawng leh sang leh hle mai. Dami hmeichhia keini ai sang hi chu tawk ve tak an nia. Hei upa hi i hre lo a nih hi. Min rim lai hian kawngka bulah a mu tawp a, chem tum nen min veng a. Tu rawn len theih lo in min veng a. Engtin nge midang chu ka neih theih a, a ni hi nei ngai lo. A awmzia chu eng dang ni lo kha kha tih tak zetin a rim a ni. Tlangval ho kha hei thu tha deuh ka sawi nia aw. Tih tak zet a rim leh rim lo te hi in ang lo maw? Kei pawh nula ka rim thin lai khan an chaw ei hma hi ka thleng ziah a. Chu ta na na hi chu hei an ti alawm. Kan nau pakhat pawh pasal a rin lo deuh amah kha tluan thing ve sia. An pa lah chu pate reuh te hi ni ve engtin nge ni hi duh a an ti awi a. Zing han tho ila kawng han hawng ila a lo ding tawh lo. Kawngkhar bulah a lo awm tawh lo. Chuvang lah chu nei a ngai a, chuvang chuan thil hi tih tak zet hi a awm asin. Pathian rawngbawl pawh hian tih tak meuh hi a awm a. Thil pakhat kan tih dawn hian Kohhran ngaihsakna pawh tih tak zet hi a awm a. Lalpa in a thlir reng min thlir reng a, kan rilru hi a thlir reng a. Thil pakhat kan tih ah hian kan ti tak tak em tih hi hmuh a duh thin a ni. Vawinia hian thil eng emaw ni dik lo lo pawn Lalpa hnenah hawi leh vat ila kir ila, Lalpa ka ti sual a ni min ngai la rawh tiin sual simna rilru nen a lam hawi thin ang u. Tichuan, thuhnuai rawlhna lo hi chuan Lal ramah kan cheng thei dawn lo va. Thuhnuai rawlhna hi kan chakna a ni a, kohhran inremna a ni a. Mi thuhnuaia a chang chuan kun ngamna, huaisenna kha nei ang u. Inphah hniam thiamna te hi damna a ni. Lalpa hmaah phei chuan i kun ang u. Lalpa hmaah tichuan khawvel thil ringawt a rilru nghah a. Chatuan hawn tlang thil te ngaihtuah ve lem lo ang ni lovin thil kan tih reng reng hian pawisa kan hmanna thleng pawhin van lam thlir chung ranin chatuan neih thil te van lam thil beiseina rilru te nei deuh deuh turin kan i lam u kan tih apiangah hian tih tak meuhna kha Lalpa hmuh a duh ni. Heng te hian kan rilru hi amah ang turin min buatsaih a, Pathianin chutiang ang rilru kan put hian min lawm a, Lalpa lawm zawng thinlung kan lo nei thin a ni. Kan zahna Lalpa malsawm rawh se. Amen.